A hei blanket an su. A nat deuh avanga han pek leh mai ang chi te, han tihpui leh mai ang chi te kha kha a keng tel tlat thin a ni. Chungte avang chuan hmangaihna nena kan enkawl hi tun hunah hian a pawimawh ka ti a, ni e ka nu kha ka hre reng thin a ni. Zan khat hi ka rui ka chat thla a, ka mu a, ka lu chungah kum khatin a lo tawngtai a, zan lai hian ka thang harh a, Pathian hnenah hian lawmthu lo sawi ni. Ni e, ka fapa hi tun dinhmun hi thleng lo ta se Lalpa i lam hi tiang hian ka hnaih reng thei angem tiin Pathian hnenah hian lawmthu lo sawi ni. Ka rilru khawih em em mai a, ni e engvang nge aw ka ti keimah pawhin ka inzawt nasa thin a. Ka nu khan khang tih kha engtin nge lo tawngtai le, enge chhan ni ang le ka tia ka inzawt a. Amaherawh chu keimah avangin Pathian a lo hnaih zawk a ni. Keimah avangin a lo tawngtai hnem a, Pathian a lo bel hnem tlat a ni. Ni e, ka pa hi i Vina nu ang deuh chiah in ka hria, khawi hmunah pawh kal ila min zui chawt ang chi deuh a niin ka hria. Ni e, amaherawh chu a tha, a tha viau mai. Keimahni ah beiseina an la nei tihna a nia. I kan fate hi beidawn san lo ila Pathian hnenah engtikah emaw chuan la tha dawn a ni tih a innghat a, Pathian bel tlat chung leh rinchhan tlat chunga Pathian hnena kan tawngtai kan dil dil ro tih chuan pekin in awm ang tih a ni a, chuvang chuan kan dil kan beidawn san loh kha a pawimawh tih kha kan sawi leh lawk duh nih chu. Awle tunah hian chanchin tha palai team ten rawngbawla an feh chhuahna tur kawnga an mamawh an chak khai lamna tur te an rawngbâwl sak a te tan tisa lam thil tak pawha ei leh in tur te an buatsaih theih nan hna an thawk a an inhlawh mek a ni tunah hian kan zuk len chilh dawn a hei heti lai mi hi councellor Laltlankima a nia tuna cement chawk lai mek hi hei. Bawng tuthlawh keng hi bawng tuthlawh vuan hi ani hi team ah pawh hmeltha em em a hmeltha ber mai a luck ber mai a ni a rawngbawlna kal chhuahna reng reng ah pawh nula tam zawk tena an thlir leh an thlir leh an sawi ber a ni thin a. Hei hnathawh kawngah pawh a a tun hre em em a a zawn a zang a mawng a zang bawk a aw hei kan director Robert a nia kan director Robert a nia hei ani pawh hi mi inpe zo tak mai hnathawh kawngah pawh thiante awl thiam mi a nia a ngaihsan a awm hle mai. Aw hetlai hi tlangval zuia councillor zuia lek lek thu ve leh reng mai a ani pawh hi hei hmel lamah pawh a duai bik vak lo hei. Ani hi tlangval a ni. He tilai hi Malsawmtluanga Tluangtea Kolasib Venglai tlangval nghat mai a ni a. David-a fapa sial a nih hi. Saw tilai chair a puithu tak maia thu hmuh mai saw kan team speaker ber mai a ni a. Ani hi rawngbawlna kawngah hian a thaw hlawk em em a. Hna han thawh velna kawngah pawh hian a hma hruaitu hi a ni zat zel a umm ani hi hna lak te hi na a nia. Kan thu zum leh ang. Hei Zophaiah kan han picnic a chhungkaw picnic kan han nei a a nuam an ti dawn khawp mai hei Masangi te pawh an cheng dawn nih hi Dawngkima nen a nuam dawn sin aw nuam tak a ni. Hi hi ti lai ni khan lang e a. Hi, Assalamualaikum. My name is Zoram Pianga. So ma sam tlonga ania. Ani hi oh nuam ati khop mai ma che mi pa um tuikhurah hian hei hmeichhia vek an nia. Ama chiah mi pa awm tawk te lo hawi rawh le. Tlawngte screenshot. Amah chiah saw mipa awm zak thei lo ve. Wow wow wow.